Le vawiinah hei hun lawmawm tak Pathian zarah kan lo thleng leh ta a, hei nimin lam te kar ni hnih hnu ni hnih ni thung kal ta te kha khua a chhe em em a, in awmna lam te pawh ni ve mai thei mahse hei vawiin phei chu keini Wales lamah chuan ni te eng ve a, tiang chuan hei khawchhia te khawtha ni eng mawi te hi Pathian min pek zel mai kha a ni a, hun tha leh ni lawmawm te kan la dawng zel thei hi a lawmawm a, amah biakna hun tha tak min pek avang pawhin Pathian hnenah lawmthu awm sela, tin vawiina he inkhawmna hmangtu zawng zawng te pawh hi tho leh Lal Isua Krista hmingin chibai ka buk che u a ni. Tin, hei thusawi turin min han ruat ve chu a ni a, mahni lam min en chuan ka insit a, ka ti thang vak lo bawk a, Amarawh chu Pathian rinchhanin ka lo aw ve a, tiang chuan kan inbuatsaih ve nawk nawk a, ka sawi thiam vak lovin ka tawngkam te pawh a tha tawk lo lai te pawh a awm ang a, a ngaihthlak dan tawk te pawh in lo thiam dawn nia. Hei kan hriat angin leh nichinah te pawn puan ta ang khan kumin hi Bible chhiar chhuah kum a puan kha a ni a, Kei pawh theih tawpin ka ti dawn lo maw ka ti zet tawh kha kan bei ve ka chhiar chhuak leh a. Pathian thu hi a hlu em em a, han chhiar hian kum hmasa lamah te pawh lo chhiar tawh thin mah ila, chhiar apiang hian thil thar hi a lo hmuh chhuah tur engemaw Pathianin a keimahnia a hman bik riau te pawh hi a lo awm thar zel a, kan lo la hriat ngai loh te hi hmuh chhuah tur hi a awm zel mai a. Tun Tuma ka chhiar pawn ka Bible ka chhiar apiang hian tirhkoh te thil tih te ang te hi ih a ngaihnawm ka tia a challenging te ka ti em em thin a mi a fuih nasa a tiang chuanin ih kumina ka chhiar pawh hianin ka rilruah ih a lo awm ih hi Paula te lawng chhiatna leh Paula chanchin hrim hrim a rawngbâwl dan te hian rilru a khawih a chung lam hawi chuan vawiinah pawh hian han sawi ka duh a E, ka chang chhiar tur inghahna hi a thui khawp a, chuan ka chhiar vek lo ang a, theih phei chu ni se tirhkoh te thil tih e bung 27 na te hi sei deuh lo se chu han chhiar chhuak vek ta ila ka thusawi tura pawh hi a chiang deuh ang a, amaherawh chu hun a rei loh zawk nan leh e Pathian thu a danga mite kan inghahna tur anga te pawh a tul hunah te pawh ka lo rawn chhiar chhuak ang a, e tunah hianin Pathian thu i lo ngaithla ilangin Tirhkohte thil tih bung 27 chang 20 atanga 26 na kha kan chhiar ange. Ni rei tak ni pawh arsi pawh a lang lo a, thli lah chuan nasa takin min nuai reng a, dam reng kan inbeisei tawh lo. Chaw ei lova ni tam tak an awm hnuin Paula chu an zingah a ding a, Pute u, ka thu kha awiin Kret thliar kar atang khan chhuak lo ila chuan hetiang hrehawmna leh Hlauhna te hi kan tawk lo tur. Nimahsela, tunah hian thlamuang taka awm turin ka ngen a che u, in zingah tumah in thi lovang, lawng erawh hi chu a chhe dawn a ni. Hetlai thu te hian ka rilru hne em em a, in zingah tumah in thi lovang, lawng erawh hi chu a chhe dawn a ni. A ta ka ni a, a rawng ka bawl thin, Pathian chuan vantirhkoh pakhat nizan khan a rawn tir a, ka kiangah a lo ding a, Paula, hlau suh, Kaisara hmai ding tur a ni. Ngai teh, lawnga i zinpuite zawng zawng kha nangmah avangin Pathianin a hum dawn a ni, mi rawn ti a. Chuvangin, pute u, thlamuang takin awm rawh u, Pathian ka ring a, mi hrilh ang chu a thleng ngei ang, thliar kar khawiah emaw min len chhuak tur a ni, a ti a. Thliar kar khawiah emaw min len chhuak tur a ni, A tih lai tak te hi vawiina ka rawn sawi duh a chu a nia, ka thu sawi turah hian a thupui bik em em pawh ka vuah lo a, marawh chu helai thliar kar khawi emaw takah chuan min len chhuak tur a ni Paul-an a tih laiah hi tunah keini pawh harsatna thlipuiin hri avang tein min nuai mek a, amarawh chu eng thliar kar emaw chuan min la nuai chhuak min la len chhuak turah ngai ila khati lam hawi khan kan sawi ang a, Paula hei hi lawng an lawng chuanna a chhiat thu a ni a, Paula chanchin te hi chu Bible ah pawh a lar leh mitinina ringtu chuan kan hriat a ni a, a nun hi a ropui a, amarawh chu khami khami kan sawi hma hian ama chanchinah te pawh khanin a tirah kha chuan ringtu pawh ni lovin Tirhkoh the thil tihah khan a chanchin lo lanna, a hming lo lanna hmasa ber chu bung sarih chang chang 58 ah khan a ni a, a lo lan tanna pawh a tha lem lem lo hle mai a. Stephen-a mi thianghlim dengtute kha khan an puan kha Saul-a ke bulah an dah a, a lo ven sak a ni. Ringtute tih duh dah kha nuam a ti hle a, tiang chuan Chang bungriahna chang khatah khan Saul-a pawhin Stephen-a thih chu a rem ti a, a ti chu chuan a ti phur zual a niang. Hotute phalna lain Kohhran ho nuai bawk tumin mi inah te lut thin a, a hmei a pa hnuk chhuak thin kha a nia. Tiang chuan hotute rem tihnain lehkha a la a, Jerusalem Damaska a kal a, ringtute pawh Hrem tura rawn hruai turin hotute phalna a la a ni. Damask amah erawh chu chutiang anga lehkha te pawh tha tak nei a a kal lai chuan Damaska khawdaiah engin a chhun thlu ta tawp mai a nih kha. Pathian nge ni Pathian ama program ni lovin Pathian program zawk a lo lang ta a, a eng nasa tak maiin a chhun thlu a, a bula mite chuan eng an hmu Paula khan aw a hria a ni. Paula, Paula, Saula, Saula, engati nge mi tih duh dah a ti. Amaherawh chu aw kha a bula mite chuan an hre ve lo a ni. Chutiang ang chuan hmun khatah te awm theuh theuh pawh hian Pathian thu kan leh kohna aw kan hriat dan te pawh hi a lo inang lo hle thei dawn a. Kha ringawt pawh kha sawi tham fe chu a ni ang. Amaherawh chu kha lam chu tun atan chuan lo dah tha ta ila. Tin, Bungkuana ah khan a pianthar thu te kha kan hmu chho a. Chutianga mi lar tak amah pawh mi na mai ni lo amah ina a insawi dan phei chuan Kilikia rama Tarsa khua mi khawna rana mi ka ni lo a ti enge ni an Juda dan te pawh kher mai taka Gamaliel a bula lo zir thin mi ropui tak a ni khatiang ang Kristian te ringtu te ti duh dah tu a lo nih kha ringtu te pawhin an hria a an hlau em em a Chuvang chuanin Bungkua chang 26 ah te pawh khan kan hmuh kha amaherawh chu amah lo lo zuitu lo kaihruaitu nia chu Barnaba te pawh khan an hrilhfiah a, chutiang ang chuan ama thusawi zia leh a chezia atang chuan ringtu te pawhin an pawl ngam a, a thusawi te pawh kha an awih chho ve zel ta kha a lo ni a. Chutiang chuanin Paula hian Bungkua atang phei kha chuanin Saul a ni tawh loh khan Thlarau Thianghlimin amah a ti buai eh amah te pawh a tawk nasa a, a hmingah pawh hian Paul a tih khan a lo lang ta kha a ni a. Eh tiang chuanin eh chapter eh bung 13 atang phei kha chuan missionary journey te pawh a neih kha khang te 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 kha a kep kawi chuan kan sawi lo ang a vawi thum lai eh khaw Chi tin a fang chhuak a, Isua chanchin thu a hrilh a, a hmaa Kristian te ti duh dah thin, ringtu te ti duh dah tu khan Isua mitthi zinga ta kan sual te tlan tura mit thi a, mitthi zinga ta a thawh leh thu a kha a puan ber leh a hrilh nuam tih ber chu a lo ni ta a ni. Tiang chuanin kha kha erawh chu Juda hote kha chuan an duh lo hle thung a, heng amah pawhin Kraws thu chu boral mek te tan atna, keini chhandam mek te tan Pathian thil tih theihna a tih ang te khan Kraws thu hrilh kha nuam a ti hle a, Juda hote erawh chuan an ring thei lo a ni. Tiang chuanin a chanchinah khanin Philippi-ah te phei chuan tan inah te Sila nen an tang a nih kha. Te amarawh chu a kalna apiangah Pathian thlarauin a awmpui a, a ti huaisen a, thah te an duh a, Juda hovin amarawh chu Pathianin a hum zel a ni. Tan in atang te pawhin Pathian thil tih mak an chungah a thleng a nih kha. Chutiang chuan a zinna chapter bung 21 na khan ringtute khanin a dinhmun an han ngaihtuah khan Jerusalem-ah kal suh a tana hlauhawm niin an hriatpui a, amah erawh hi chuan amah Paula ve thung kha chuan Lalpa Isua hming avang chuan Jerusalem-a phiar phuar chang ka huam hleinem, thih pawh ka huam asin a ti tawp mai a. Chutiang ang chuan amah kal lo tura thlemtute pawh khan tih chi a an ngaih loh avang khan Jerusalem-ah chuan a kal ta a. Bung 21na chang 27 thuah khan Temple-a a awm lai kha Juda-te chuan an va man ta ngei an man ta ngei a, an duh lo em em a. Amah avang khan buaina nasa tak a chhuak ta a. Thah an duh a ni. Chil hlum tawp an duh a ni ber ang. An pungkhawm nasa hle mai a, chanchin kan chhiar tawh atang te khan in hrethiam awm e. Amaherawh chu khangah pawh Pathian hnathawh aniang sipai hotute pawhin a thiam thu sawi lo a, khatianga chil hlum ringawt kha dan pawh a ni lo va, chuvang chuan an hum ta a. Amah kha an veng a, mipui lak atangin mipuiin a an khawih tur kha chuvang chuanin hotute hmaah an hruai ta a. Pathianin khatiang anga tanina a awm lai te pawh khan huai takin awm rawh a ti. Jerusalem a ka thu i hril ang bawkin Rom khuaah pawh ka thu i hril tur a ni a ti a. Tiang chuan Pathianin huaisenna te a pe a, eng anga tanin hrehawmah pawh awm mahsela thlarauin a awmpui a, a hriattir zel ta a. Tiang chuan Festa hmaah ram awptu hmaah a ding a, a thiam thu theih tawpin a sawi pawh khan ani pawn a thiam lohna a hmu lo, eng kha nge man a tihhlum a nihna tur em thubuai amah thupawi amah khan a hmu lo a. Tiang chuan Festa ni lo lal dang an lo awm leh a, Felika te chungte pawh chuan tin Lal Agrika Agrippa leh a nupui Berniki te hmaah te pawh a thiam thu a sawi khan anni pawhin Paula hian thihna khawp em thil a tihsual kan van hre lo em aw an ti a thu kha ngun takin an ngaithla a, khangte pawh kha remchang chu a ni zel mai a, Lal Isua thaw leh thu, mitthi thaw lehna thu ah hian khinin ka awm a ni a tih kha. Juda te khan an ring thei lo a ni, Lal Isua kha thi a tho leh a, an a, an tan a tuar a nih kha an ring thei lo a, kha kha a ni ber mai a, chu chu ram awptu te pawhin a thu kha an han ngaihthlak khan thihna khawp a chungah hian sual an hmu lo. Amaherawh chu Saul-a hi Rom mi a ni a, amah pawh Rom mite dinhmun kha a sang em em a, chuvang chuan an ram awptute leh a thungaithlatute pawh khan an dim em em a ni. Chutiang chuan a thubuai a kha Rom khua a kal a, Kaisara hmaah Lal Lalber Kaisara hma a sawi ngei kha a phut tlat a ni. Chuvang chuanin Lal Agrippa te ho lal tak tak kha ngai ram awptu te pawhin a thubuai hi hetiang anga Kaisara hma Roma sawi kher duh lo la chu chhuah mai thei a nih hi mawle aw te pawh an ti a. Chutiang ang chuan Paula chu kha tunah hian bung 27 na kha a bung khan han chhiar ta ila. Rom khua a thawn turin lawngin an chhuak ta a, amah pawh hian ringtu thiante pawh hi a ziah danah hian zuitu pawh a nei a ni ang a, chutiang chuan an kal tirh atang hian an lawng kha a tluang lo em em a ni, harsatna a tawk an tawk a, thli ten a len a, tiang chuanin a thei ang angin hmun him lam te panin an kal ta a, tiang chuanin an lawng te pawh kha a chang chuanin an han thlak ve bawk a, chuta an lawng an chuanna ah khanin eng nge ni Italy ram pana an kalna ah khan i ti tawh mai ang, an kal dawn khanin thli thli eng nge ni thli an sipai hotute pawhin a lawnga kal hun chiah pawh a nih tawh lo dinhmun hlauhawma an awm chung khan an kal lui a ni. Chutah chuanin harsatna an tawk chho zel ta a, thlipui nat takin a nuai ta a, Euroquilo an ti a, tun a Bible thuah hian amaherawh chu Tunlaia kan hriatthiam dan tur anga hi chuan tornado te emaw hurricane te pawh khan an lawng kha a nuai ta a, nasa takin hei a nuai a, thih hlauhawmah an awm a ni. Chuti hei nichina kan chhiar tak khang ang khan thli in a nuai nasa em em a, ni rei tak ni pawh arsi pawh lang lo a ti. Khatiang ang khanin Amah pawh khan hei chaw ei lova ni tam tak an awm hnuin an zingah a ding a, ka heta a sawi ang khan chang 21 ah khan Pu te u ka thu khawiin Kret thliar kar atang khan chhuak loh ilang chuan hetiang hreawmna leh hlauhna te hi kan tawk lo tur a ti. Khami a tih chhanna kha chu heta chang chang bung 27 chang pawh khan chawnghei hun ka Bible chang hman hi a lehlin thar ber a ni a, thu te pawh hi a dang deuh hlek a. Chawnghei hun a pel ta bawk a, lawnga kal a hlauhawm zel a ti a. Khami chawnghei hun an tih tak mai a kha Juda ten tlanna kut an tih September thla tawp lam hi a lo ni tawh a. Chu chu thlasik thlipui a nat avangin he kut zawh hi chuan lawnga kal te kha a hlauhawm a ni. Chuvang chuan khatih lai pawh khan Paula khan i kal lo zawk ang u tih khan lawng Sipai hotute pawh khan Paula thu ai chuan lawngpute thu kha an zawm zawk avang khan an kal lui ta kha a ni a. Chuvang chuan thlirna eng nge ni wrong decision te pawh hi a chang chuan mihring te pawh hian kan lo siam a, harsatna te pawh hi kan lo tawk thin reng te pawh hi a lo ni ve a. Tiang chuan nasa takin thli in thlipui in a len a ni dam reng an inbeisei tawh lo va. Chutiang anga an awm lai chuan Paula Lawng chuang ho zingah khan mi zahnih chuang an chuang a ni kha lawngah khan Paula kha amah ringtu an chuanpui te kha chu ringtu pawh an ni lo ang tlem zawng tih loh chu amah rawngbawltu leh a tana rinawm taka thawktu a awm tih Pathianin a hre tlat a ni. Chuvang chuan Paula pawhin huai takin hlau suh Kaisara hmai ding tur a ni a ti. Kha lawngah kha amah avangin a humhim dawn a ni tih Pathianin lawng leh a chhunga chuang mihring dangte zawng zawng pawh kha a humhim dawn a ni tih Pathianin a zuk hriattir ta a nih chu. Chu chu Paula chuan huai takin a sawi ta a. Chuvang chuan thliar kar eng emaw chuan min len chhuak tur a ni a ti. He thil hi hmun dangah pawh ka sawi tawh a. Lawng erawh hi chu a chhe dawn a ni. Inzingah tumah in thil avang lawng erawh hi chu a chhe dawn a ni tih lai tak te hi nichina ka sawi ang khan ka rilru a lo awm tawh a ni a. Keimahni pawh tunah te hian harsatna hei a bik takin hripui in khawvel a nuai a, chu eng nge ni chu harsatna chu kan tuar tlang a ni. Amaherawhchu thlamuantu Pathian kan nei a, nichina kan hruai inkhawmna hruaitu Pi Saroni pawhin a rawn sawi chhuah tawh ang khan keimahni Mizo ho ah te pawh han ti ta ilangin tumah nunna te hlauh lovin kan awm te hi a ropui em em a ni. Kan awmna khawvel te pawh hi nakinah chuan kan hre lo a la boral mai thei a, lei leh van a ral anga ka thu erawh Pathianin chuan ka thu erawh a ral lovang a ti a ni. Chuvang chuan he thil hian ka rilru khawih em em a, tin tun hunah hian ka han uar leh duh deuh zawk a chu thliar kar khawiah emaw min len chhuak tur a ni a tih lai tak mai kha ni e, lawnga chuang te chuan thliar kar him zawk thlena han chawlh hahdam te pawh kha a chak awm tawh a ni. Chutiang ang chuan keini pawh tunah hian hei kum tir ni tunah nikum atang khan nikum engtik tun ang hun vel atangin a ni tawh kha China ah chuan he hri hi hmuh chhuah a nih tawh kha amaherawh chu khi lamah a la cham deuh a Europe a lo thlen tak te kha chu February March lam emaw aniang a tiang khan hei min han nuai ta but but mai kha a ni a chuvang chuan lockdown te kan tuar a a ninawm tawh ang reng khawp mai a chutiang ang lawng pakhatah chuan kan chuang a ni khawvel hi tunah chuan thliar kar him zawk a Eng emaw hmun him zawka kan thlen hlan te pawh hi a nghahhlelawm em em a ni ti rawh u. Tunah hian eng ang thliar karah nge min len chhuah dawn chu kan hre miah lo a, kei pawn ka sawi thei lo a. Amaherawh chu ringtute kan nih chuan a tha lam te pawh kan beisei zel ta ang a. Tiang hian ka ngaihtuah a, hei tunah thliar kar eng emaw min han len chhuah Hmamah pawh hian kan inkhawm he lockdown te keini Iuku Zofa te pawh ina kan kan chhawr zia hreawm hle mahsela kan hotute remhriatna in hetiang ang hian inkhawmna zoom hmangin an han buatsaih a, a kalkhawm Kalkhawm theih lai kha chuan hrahnem tawk tak inkhawm mah ula, hmun tin atangin kan kalkhawm hlei thei lo zawk a, keini Wales lam te pawh lo kal chak mai la, kan lo kal hlei thei lo a. Chutiang chuan he lam a England khawchhak lam, hmarchhak lama awm te pawhin an sawi thin kha. Amaherawhchu hetiang ang hian he lockdown hi hrehawm teh mahse he Rinna in ti hian khawl thil tih theihna hmang siin, khawvel finna hmang siin kan inhmukhawm a, Pathian thu avanga kan han inhmukhawm a, kan inzawmkhawm thei te hi a nuam a, a ropui em em mai a. Hei kan inkhawm dawn hianin ka ngaihtuah a, nia network te kan tia tunlaiah chuan tiang khan kan han inthlunzawm. sung mai a, kan inkhawm tur hian ID te hemi network zawm tur chuan ID te kan mamawh a, password te tiang ka ngaihtuah a, kan ID ber hi chu Pathian hi lo ni ta se ka Pathian kha kan han zawm fur mai ni, lei leh vang siamtu Lalpa kha maw kan han zawm fur mai a, tichuan kan password atan chuan Isua Krista a thisen a tlan na kha a ni. Kha kha kan password a nia, chumi hmang chuan tiang chuan hei kan han insuihkhawm te, kan in hmukhawm a, rinna a kan intisawt tawn te hi a ropui em em a, hei hian thliar kar tha zawkah chuan min la hruai chhuak hian ka ring a ni ve tlat mai a na. Ka rilru hi a khawih em em, kan chhawr tlang vekin ka hria a, tunah hian mitin mai hi tumah thiam bik pawh kan awm chuang lo a, a zir chhuak leh thiam tlem azawng chu nei mai ila, kan tih tur ang chanvo kan hma lum te kan han ti hlawhtling zel thei te, a te ber atanga a lian ber thleng hian naupang te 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 an fak awm ka tia, anmahni rawn prepare tu an nu leh an pa te pawh hi ka fak em em che u a ni. Tuna hei vawiina hun hmangtu te pawh kha an ti ropui ka ti ka a lawmawm hle in ka hria. Khatiang anga rinna a kan insuihkhawm a, Pathian thua nge ni hmanga kan intih sawt tawn zelna te hian nakinah chuan kan lo la inkhawm leh thei pawh a ni thei a. Kha khan nasa takin keimahni thlarau nunah min chawm a, kan la in kan lo la khung kal leh zel turah te pawh rinnaah te pawh a Lal Isua rinnaah te pawh thuk zawk leh sang zawkah khan min la hlangin Zofa te pawh hian thliarkar tha zawk rinna te nge ni tha zawk a thuk zawk nei a, kan la inzawm khawm zel te pawh kha a beisei awmin ka hria a, khatiang zawng te khan ka ngaihtuah a, kan hlawk hle in ka hria a, a Lal Isua Krista hminga la inhmuh khawm hup hup te pawh hi awm se, Pathian fak ho te pawh hi a chak awm a, khatiang zawng te khanin kan ngaihtuah vel thin a nih chu, tin Hei keimahni Mizoram Mizo kan ni a, a tam zawk Mizoram atanga kal kan ni a, kan heti laiah awm nghet tawh te pawh kan ni ang. Amaherawh chu kan pianna ram, kan seilenna ram hi kan kan rilruin ni khat te pawh a theihnghilh ngai lova, tunlai phei chuan hei engkim khawl hmangin kan inhre tlang tawh a, Mizoram chanchin te kan hre vek a, kan unau te chunga thil thleng, kan ram chunga thil thleng te, Covid ina a nuai a, a hreawm chu sawi loh, tunah phei chuan ramri ah kan hetiang hian Assam in min nek buai nasa em em a ni. Heng te hi han ngaihtuahin rilru a na a, a tlawm thlak a, amaherawh chu Mizoram te pawh hian thil tha zawk, heng atang te hian thliar kar tha zawk, hmun tha zawk eng emawni tak hi chu kan ngaihtuah chhuah zel a ngai a, kan tuarna atang hian eng nge ni thil tha zawkah heng min hruai chhuah a ngai a ni. Covid te pawh hi lo reh pawh ni se tin a lo reh chho zel anga tin kan ram kan vela nge ni kan ramri khawchhak lamah te khawthlang lamah te a inpawhna nei a kawng tha tak kan neih te khang zawng zawng kha a pawimawh a khang atan khan hei tunah pawh harsatna hmangin khang khan harhna min pe a hei lei tha tak tak lei te pawh tha nge ni chhe tawh zawh ngam mang loh te pawh siam thar a lo ni leh ta a chung ang chuan a ram ang te pawh hian Mizoram te pawh hian thil tha zawk thliar kar tha zawk a min la len chhuah ngei hi Heng harsatna thlipui hmang te pawh hian beisei tlat ilangin chu chu ka rilru ah a awm thin a ni. Chuvang chuan Tirhkoh Paula pawhin heng hunah te hian hetiang anga tuarna a lo thlen lai te hian enge enge kan tih ang, enge kan en ang, tunge kan en ang tiin Tirhkoh Paula vek chuanin Rawmbung riatah khan Changsawm pariatnaah khanin a lo ziak tawh a ni. Ropuina lo awm tur tuna tuarna te hi nakina kan tan ropuina tih lan tur nen chuan tehkhinah tehkhin thamah ka ruat si lo a ti. Ka Bible rawn hman hi a thar a nih kha tlemin inhriat dan pawh a dang deuh maithei a. Chuvang chuan tunah te hian Kan lo tuar deuh pawh a ni thei e, hreawm kan ti, kan rilru thawpik chang te pawh awm ang a, tin ah heng a frontliners ho kan thian te kan unau te ho thawk tan te phei chuan a tang chuan a hreawm khawp ang. Amaherawh chu ringtu te kan ni a, Pathianin nichina ka sawi tawh ang khan eng hi nge kum lo thar tur tan te leh he hripui hi lo zo ta ang se, eng nge kan awmna tur ka hrethiam lo, ka sawi thei lo, zawl nei pawh ka ni lo a, tin ah mi tam takina an han ngaihdanah phei chuan scientist te pawh hian thil tha lutuk hi an beisei chhuak an nge ni tawh lem lo a, amaherawh chu heng zawng zawng hi Khawvelah tunah hian harsatna kan tawh te hi ring enge ni Pathian hian a lo kal lehna ni a hnai tawh a, chuvang chuan ringtute min buatsaihna zel te pawh hi a ni a, chuvang chuan Paula chuanin tun anga hreawm kan tuah a ina a sawi ang khan hreawm kan tuahna te hi nakina kan nawmsakna tur zia, kan kan awmna tur ropui zia ngaihtuah chuan eng thamah ka ngai lo ve a ti. Ani pawhin engah mah a ngai lo, a lal lukhum chan tur a hriat ang khan keini pawhin ringtute chuan nghahfak kha kan lo nei a ni, kan nei a ni. Chuvang chuan kan hmaah eng nge ni kan Hebrai bung 12 a chang hnia a sawi ang khan Isua Krista kan rinna siamtu leh tifamkimtu lam chu enin a tih ang khan kan Isua kan rinna innghahna bul leh tifamkimtu chu i en tlat ang u. Ani pawhin a hma lawmman awm avangin Mualphona chu ngainepin Kraws-ah chhel takin a tuar a, a ti. Ringtute chuan he leiah harsatna te pawh kan tawk ang, amaherawh chu kan en tlat tur he harsat hunah hian Isua Krista a ni, kan rinna siamtu leh tifamkimtu Lal Isua Krista kan en ang. E, hei Paula bawk hian han lut leh ila, khatni khawpa a rawngbawltu ropui a thuhriltu tawrh pawh tawrh pawh tuar nasa tu kha thlipui in a nuai ve tho mai rawm pana ho Kaisar hma din dawn khan Pathian khan amah ringtu khatiang ang rawngbawl tur thahnem ngai tak te chu thlipui lakah te pawh vena an kalkawng te pawh kha eng nge ni tluang taka hruai mai awm marawh chu thlipuiin a nuai nasa hle mai a Ni 14 leh zan 14 zet em mi chaw pawh an ei lo a ni. Chutiang angah chuan kan kalkawngah hian harsatna a tam, tawrhna tur te pawh a tam mai, ei sum leh paiah te, eizawnna kawngah te pawh tunah te pawh a ni. Amaherawh chu Lal Isua Krista kan tana tuartu a ni. Chu chu kan en chuan kan hmaah hian tuarna aiin lawmna leh lawmman tur tha tak ringtute chuan kan la beisei tur kan nei tlat a ni. Lal Isua Krista ah kha zawk kha kan innghahna tur a ni tih hi vawiinah hian ka sawi duh a. Tiang ang chuan eng pawh lo tawk ila Lal Isua Krista ah beiseina nung kan nei a ni. Chu chu kan innghahna tur zawk a ni a, tiang chuan keini pawh he kan hma hun lo kal zelah hei tunah te pawh kum a tlo tawp dawn tawh a, amaherawh chu chhel takin kan tuar ang a, Christmas te pawh kum danga kan tih ang in kan hmang thei kher lovang, amaherawh chu hetiang ang kan lo tuar lawk te pawh hi a tha e, amaherawh chu hetia kan han tih khawm hian kim takin kan inhmu khaw online hmangin Pathian biain kan inhmu khawm a, kan intisawt tawn a, ni danga la inhmu ngai lo te pawh kha online hmang te pawh hianin hei ti hian kan inhmu khawm zel te pawh hi nakinah Thil tha zawkah rinna ah te intisawt tawn zelin eng emawni tak hmun lawmawm hun lawmawm takah leh hmun lawmawmah rinna ah te pawha kan lo ngheh zawk zel theihna turin thliarkar tha zawkah Lalpan min hruaikhawm leh a, min pek leh ngei beisei ila chumi atan chuan kan ring fan fan anga nghet takin i ding ang beram no thisena inbualin tih anih kha nghet takin kan ding ang e Lal Isua Krista kan rinna siamtu leh tifamkimtu enin kan kal zel ang tih kha vawiinah hian e ka thuchah rawn ken a ni a. Tin, kan e kumina Bible e chang Bible chhiar chhuah kum an nih takah khan keipawh chu kan thlahlui khan ka chhiar chhuak a e ka rilruah he hla hi a awm reng a. Vawiin hi chhiar chhuahna remchang niin ka hria a, han sak ho theih te pawh ni se a chak awm a, amaherawh chu a hla hi kan sak ngun lutuk lem lo a, chuvangin kan thiam tlang lo thei a, kan chhiar chhuak ange kan hun tih tawh keima thusawi tih tawp nan leh kan thusawi min puitu tan te pawh a inhmeh zel tho mai a, Kristian hlabu zanga sawmruk pahnihna hi a ni a, a innghahna pawh hi Psalm 119 chang 3 atanga 5 inkar i thu hi ka ke tan te hian khawn var a ni a tih lai kha he chang innghah he hla innghahna hi a ni a, Reverend Liangkhaia min min lehsak a ni nghe nghe a kan chhiar ange. Lalpa i thu hi a hlu ber khawvel sum zawng zawng aiin Lalpa i thu hi a mawi ber khawvel ropuina aiin Khuai aiin a thlum si, ka thinlung a tilawm thin. Thlaler ram ro kal tlang turin i thu hian min hruai zel ang. Hei hi chhum ding eng chu a ni, Israel faten an zui kha. Keini min hruai turin a eng a la chuai chuang lo. Isua Krista chu niminah nen, vawiinah nen kum khua pawhin a pangai reng e tih a nih kha ti rawh u. Khawvel tuifinriat zauvah hian hlauthawng a ka len laiin hmar arsi angin i thu hian Kan van kawng min hriat tir se, tin kan zui hlen ang che, chatuan a bo tawh lovin a va ropui em. Thlemna tuifawn, thlemna ral lian, khawvel nen min do mah se, Lalpa min thuam la i thu hian thlarau ngun hnam a ni si. Kan hlau lawng Setana nangmah chakna hmachhuanin a va ropui em. Lalpan Kan sawi tak te leh heng hla chang kan rawn chhiar chhuah tak te hi kan zavai atan mal min sawmsak rawh se. Amen.